Hranga te thian dun in phun her a ni Hrangte te thian dun in phun her a vai hian her tau leng zat vel nge awm ang le ni vel a nia hmuhnawm dep dep hle mai a hei a a neitu Angelinu heta hi neitu pa a chau deuh a mipui that vak thei lo tichuan tihian an barh zet zet a helai hi hei mau an dahna chhan chu kut inbarh palh a awm lohna tur te pawh a ni ve deuh a helaiah hian in eitir palh hi hlauhawm em em ringawt mai a ni a van hmuhnawm em ve le tah hian a tui a rawn chhuak kha hei filter vek a bawlhhlawh awm lo chuan hetah hian pipe in an la tha a he khai rawn per chhek chhek mai a tihian pipe in an la tha a tah hian chhuang bup bup mai ni tihian a ni leh hemi a khat hian min herh thin ni chiah lo a khat chu chaw hi harsa deuh a maw a tlang hi sang lutuk a a zat ve vel A zat ve ai chuan a sang a, so ti hian a so kang zel a maw? A so reng a, a so reng a kan chhuan tir tangin mei kan nun a. Tian hei thing rawthing tha deuh deuh te, thing lian deuh deuh te hian an ur thin a, hersual a awl ve khawp dawn mai a ka. Kal a awm ve. Mahse sual lo tur a ngai ang. Master i ni tawh a nang chu. Master. A vain her ta la eng cha fe nge awm ang A fe hi engtin nge in paih nge in pho ro? Hian he lamah hian a fe a rawn chhuak a ti hian aw e zo lo zo lo aw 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 a zo lo chuan tin a pawt mai ni e va ne zo ve awlsam lutuk lai hian a kal zo lo chu pawt sawk mai a vir leh mai ni hei hi a fe kha a ni a a fe kha a ni hei hi hian a then chuan an pho ro a thing vanna deuhah chuan an tuah leh thin a chuah chuan hei thing vel a tam a an paih mai mai a ni hi. Heng vel hi kel chi te leh te a insial vel dan hi a hmuhnawm a turu ve khawp mai. Hmanah khawl lian te her tawh a, chu te khawl nei lai khan a her dil ka khawi lo a, a inkan zir tir mai a, a hlauh awm. Ka ka khawn tir tawh bawk a, ka hlau tawh em em ringawt mai a ni. Lai vel hi vanva phai a ni a khawlai lawk chu vanva lui a nia he a hmun deuh a kan en lo ang hei khawlai ruah hi a ni a tui ten a kham. Ya. Ka tang ti. Eng sao ai thar bu. Ai ti thar teuh lo awm. Kumin ang ah te chuan ti thar tam ang chu. Ba mùa nó phải lâu mì à Hrang te te thian dun pawn lo thleng leh ta hei. Hlangtei te thian dun hian phone her a ni ti hian. E chu leh nghal. Hmuh van nuam em heng lai vel hi zawngtah hei rah teuh dawn a ni zawngtah te pawh hi. Phul bulh bulh mai khu thau hlarh hlarh mai zei hawi khawp mai zei hawi lutuk hrang te in tunah lo thau ve leh ta vut vut mai a na thau oi ti leh ta. Phul vat vat mai. Thlau hlarh hlarh mai hei le. I va han zei hawi em em ve. I vawi khat i vawi khat tihna a ni lo mi. A ni le fu hi vawi engzat nge i her tawh kuminah hian vawi khatna a mi. Kuminah hi chuan aw fu hmun an nei hei eh khai kha mi rawn tih per ange a sa dawn nia aw a i lai deuh mi a ni le Thenzawl a mitthi ral a in kal khanin dawr pakhat kha i dawr duh lo a. I chhuak tau a, kawngka leh lama i lut leh tho tiraw? Aw, khatiang vel khan nakinah eng eng emaw nuihzat thlak deuh deuh sawi tur a nei a, uluk deuhin kan la sawi ho dawn a ni. A zei hawi a nia aw. Tui dawn keih keih tak a ni thlum tha dawn. Hmuhnawm tak a ni a, zei hawi lutuk hi ni ringawt mai a ni. I hnap te kha tla hlo ang aw. Nia khua vawt bawk sia hnap tlak a hlauhawm. Ka ti zawng kha a ni e. Ti hian hei ai awt te khan en san a kei chu an lo suan der tawh mai a. Ti hian a daih hunah a daih deuh dak a mi an chawh thin. Chiah lo. A khawih ngam te zel a khawih ngam tih ang vel a khawih ngam chang chang aw salam deuh hi a pawi lo. A chawh khan chawh hneh chu ngai ve deuh em? Ngai e chawh hneh. Chawh hneh loh chuan a chini duh tawh aw. Bakah chawh hneh piang a nghet kha. Ani chu tihian an dai deuh anga khawih ngam khatah an han chawk anga in han chawk char char a chumi a rawn khal ah chumi in rin thin kg awm tawk in rin mai a in rem tha hle mai chuanna vel a nia khatiang a pang vel ami kha tikhan an zut a tui duh riau an tia a ni le kg ang zah vel chiah nge awm a i rin le sawmli sawmli bawr vel a niang ni chu a ni le khumhmun siam hi A him that hianin a hlawk khat viau a ni hria em? Hlawk tho. A hlawk a. Hman ai chuan hlawk tak tawh a ni hralhna a tha maw? Tunah hian kc engzat nge? 20 vel, 20, 30 vel a ni ang. A zia reng mai a. Bakah khawl te a lo ni tawh a. A hah thlak dang kha a zia deuh hlek tawh hei. Hemi rep rup hi a ni a. Tikhan ka haw san dawn a kei chuan kinah that deuhin a rawn chhuak mai tur ah ngai ang aw. Pu hmun chu maw? Zau deuh pawh ngai lo. Tin hmun hneh taka enkawl chuan a thar teuh theih. A dik ang chu chu maw? Enkawl hneh leh hneh lo in kawng ro a su khawp ang. Tin tlang ram aiin phaiah hian pu chu a that zawk a, him zawk bawk. Tui leh dawn khawp mai hei le. Khati zawng kha kan video thlir theih te a ni e.